ole ngai thatu te chi bai le ve kule man lai hian jam hla takaram hnuai pil ril tak maya chuan lal fanu hmel tha em mai hi a oma chu lal fanu chuan a hmel that mai ba ka chuan magic tree thil ti thei tak mai hi aneya chu thi chuan thila ti thein anei tu chuan van ne na le mal somna andong na sa hle thin ni in mi ta chuan an soya chu wangin mi tu po chu thu sia piang te chuan lal fanu thi chu nei sakdan tur le ruk sakdan tur an ngai tu ngal zel mai ani amai ro chu lal fanu te che na kul chu jam hnuai pil ril tak maya omani wang le amun chu abiru ke ma wangin mi tu ma chuan lal fanu omna chu an zong mu thei reng lo maya chu wangin chu lal fanu wan nei tak mai chu a om tak nge thon thu mai jok ti po mi te chuan an she chiang hle thei lovani chu ti hun lai vek chuan langwal van duai em mai albedo hi a om ve boka ama chu khove la mi van duai bertia soi thei hi al tur hi ani a thil engpo ati ve piangin van duai na le har satna a thleng zel thina thil a han khoi ve te po chuan buaina a thlen le nge thina ni chu no pangte ani lai tang towa in chan to hi ani a an chung kwa chuan no pangte ani lai in van duai na le har satna na men lo mai hi an to ka chu ta tang chuan albedo chu re thei em mai hian alo selian ve a ama chu tlangwal fel le taima tak mai ni in midang te chan pui po ape em a ma se midang te ta na thil tha ti atum ve chang po in a thil ti chuan buaina le har satna a thlen le jok tho thina ni ni kha chu albedo chuan lal fanu wan nei tak mai chung chang mi ten an soi chu alo she ve a midang te ang bokin chu thu chu tak ani le ni lo a she chakin angai ven ve ta hle maya chu sia in abulami nu pakhat chuan tak ani mo nilawe mo lal fanu omna chu isha chuak thengai chuang lawang mi tu ma in an la jong mu thengai lawani ti in alo shila suamang mi papakhat hian albedo chuan lal fanu wani tak mai chan chin chu angai ven hle ni ti lo sia in an mani chinga chuan telve turin aron soma anni po chuan lal fanu wani tak mai chu hun engemaw chen an lo jong to hi alo ni a albedo chu hun re lo te chung a han ngai twa wang nuwa chuan chuam mangin a somna chu lo rem ti ve in lal fanu wani tak mai chuan a wan duaina chu a thla khleng sak be se in an mani zom chu a rem ti ve ta ni ti chuan chuam mang ho jinga chuan tel ve in lal fanu wani tak che na kul chu jong turin an kal chuak ta a albedo chuan chuam mang ho tu pa hne na chuan engtin ngen jinga tel ve turin min som du jok ke hi chuan van duaina ba ka thlen ngai lawani ti ila she ve lovem ni ti in a han soya chuam mang ho tu pa chuan engtin nge ke ang chuam mang ro pui tak mai hian chung thil mai te karin ve du te lulang ni alo ti sam eta albedo chuan phur tak mai hian ni e chu dikani tia asoi mek la chuan chuam mang pa sakor chu chak em mai hian atlan ta thut maya achunga tang chuan chuam mang pa chu avor thlata dai mai ani chuam mang pa chuan tho chhuwa le pa chuan ole apoi lave kha chu thil thleng pal ve mai alum ti in asoya albedo chuan ni e adikani tia alo soile mek la chuan anbula chuan thok le khata sakai lian em mai hi arun lang le ta thut maya chuam mang pa chu man mo em mai hian atlan seta a albedo chu mi wan duai tak mai ani na chu run lang fia le in churam hnuaya chuan ama chawin a om le ta ni ti chuan chol hadam tumin abula bangsang ma chuan lon kai a han tuma ma se awan duai na chuan ron zui le ngalin chu bangpo chu aron chim le tarum maya chumi hnuwa chuan achung lama tang chuan pangpar jam chi hi arun wai thla a bang chung lama chuan engthil nge om sia tuma nim jam kar atanga awabi chuan ama chuan kulmoi em mai feiri te thon thu mi ang mai chu awa mutani ti chuan chu kulmoi em maya chuan lu tumin
Albedo chu chumi lampan chuan akalta a chu kulbul vel chu amoyin pangpar moi tak tak tele nimshing moi tak tak mai te chuan anlo hwal vela Albedo an hmu nom ti taka thlir kwal vela chuan nula pakhat hian ron man mo ti minlo tran puya ngai ania ti in aron awa nula omna lampan chuan Albedo chu atlan phei ngal thuaya ma che van duaina a thlen zel zawk ani ti in ngai tua chuakin chu nula chu akuta lo don chu angam talawa abula hnim hnukom khoma chuan tlak tir zawk tumin nula zona chuan ake chuan hnim hnuk chu anor pheita a Albedo an ahlo angein chu nula chu hnim hnuka chuan tlafu lovin asira zawk chuan aron tlale tatlat maya chu nula chuan Albedo chuan na tumluk reng wanga ngain nang hian min bumani mo ti in Albedo chu a chala chu ti lai chuan anbula chuan savamoi le magdanglam tak mai hi lo thlokin lalfanu in tlan chua atumania chuan mel sha lo mi tu emo kul chunga lo lut ru anom bokani ti in aron soya chu nula chu lalfanu van nei tak mai mi ten anzon huai lalfanu viviani nge mai chu alo ni a lalfanu viviani chuan sawa chu lo manin a hui chu alo hupsak wata elbado nena chuan casualin local ve ngal ru aman mo thla kania ti pa in Albedo kuda chuan akaya akalpui ta dor maya lalfanu viviani chuan Albedo nena chuan helai huna chang hian tlan chuak wat tiang ani lo chuan kanu in alo mu che ni vai chuan alaka chang chuan i tlan chuak theito hau lawang shemna ito nge donania ti in a han soi sui le a Albedo chuan katum reng wanga ni mi alavania heng thil zong a thlen chan hi chu mi van duai tak kani wang chawani e alo ti a Vivian nena chuan mi van duai tak mai ani thu te chu soin a chan chin zong te chu a hil ve ta veka ma se Vivian ni chuan Albedo chan chin zong te a hriat vek nuwa po chuan abula kalle athurwal pui ni chu she na le timna ane chuang mi alavani ti chuan an pahni chuan kulpur nama chuan angkal chuak dun ta a Vivianin ahma chang tu a lo hriat photo thin man lai ram hnuai ngodur khup mai chu pal tlangin khup pakhat hi an vatlen ta a anui na ta na soirem chop in ne na alo bua sei sak chu tlan chia san the tura a chan pui the ni pho chuan Vivian chuan Albedo nena chuan a magic chi thil ti thei tak mai van ni na thlen tu chu a pek tur thu atiama an pahni chuan chu khuwa chuan an han leng kwal vela ama zong kha chuan anu in lal ina pindan sang taka ada reng thina wang chuan lalfanu Vivian chu pon lama englai mai in alakal chuak ve ngai reng lawa chu wangin nuamati in ahlim ema in fiam na le in el na mun sang ate chuan tel ve zelin atel na pianga chuan lalfanu van nei tak ania wangin loman adong the zel mai ani lalfanu Vivian anglo tak mai in Albedo ai ro chuan ati ve pianga chuan van nei na achang ve the lo mai ni lovin buaina le har sat na a thlen zela chu wang chuan ai nga ma chuan tel ve to lo mai adua ma se Vivian chuan tel ve zel tura nor luin waisen tur le mani injing tok turin a fui pa sau boka Vivian zara chuan Albedo chuan waisen na thar nei ve in athil tumte chu a fu ve chat to maya in elna pianga chuan Vivian nen chuan ne na anchang ta zelani lai kho thim don ve lai chuan chu khopula dila chuan nula pakhat lak thu Albedo le lalfanu Vivian chuan an lo she ve ta a mi te chuan chu nula chu hlau thong mel tak mai hian an thlir thapa tu ma chu han tran pui ngam anom bok si lavani Albedo chuan nula chu tran pui nge ya adua ma se mi van duai tak aniangin midang te tran pui ve atum chang po a buaina le har sat na na sa jok a thlen zel awang chuan atira chuan a han tim deuh dona chu hria in Vivian chuan Albedo an huai sen na le manin rin tok na anei le theina turin abianga chuan a han fop zewa van ne na a hlan ngal boka
ti chuan albedo chu tui chunga chuan chuang lutin chu nula chu a chan chuak thei ta ni avoi khatna tan lotling takamidang te chan pui ve thei ta ka wang chuan albedo chuan nuamati in ahlim ema chumi hnuwa chuan khochung lampanin phur takin anlet vele ta ni lalfanu viviani le albedo chu zoi in anlo in kom nge in anlo in ngai na zual tel tela anni na le din monte chu in person hle ma chela anin ngai na tonin anin boton ani an pahnia hlim taka kholaya an kaldun mek lai chuan lal ina zawamoi mai kha an bula chuan aron thloka chu zawa po chuan albedo chu angil ne na wangin alo ngai na ve to hle a zawa chuan albedo ne na chuan helan mun pana karon kalna konga hian vandoi thlak tak main lalnu in aron chui the na tur chawin nu kan hu chia pal hlawani ti in ashilta a chu thu chu a hansia chuan lalfanu viviani chu a hlau thongin amang ang ta hle maya chumi hnu maya chuan lalnu chu a chibai te ruain aron lang ve ta ngala lalnu chuan a chibai te hne na chuan he tlangwal hi manin shem ula chuan lalfanu hi lal in lama ruai le ngal ro u ti in thu apetani viviani chuan albedo chu chhuwa tur le shemlo turin anu chu angen chiama albedo chu tinalawa akaltirani chuan thu oi taka lal ina ale le tur thu anu chu ashiltani ti chuan lalnu chu ai ngai to wang nu in viviani duanga ti chu arem ti ve ta a albedo hna chuan ole ka chhuwa sha mayang che ma che helai huna chang hian ikalbo ngal wang turani ang nang ang tlangwar ri theile hnuai hnung lutuk hian engtin nge lalfanu viviani hi iti hlim theite ilo injin reng le engti kong ma in iphu hlol lawani atia chutianga choizo vele chuan lalfanu viviani bana chuan kain chulai hmuna tang chuan akal bo pui ta ni albedo chuan viviani chu alo ngai na man tu ema wangin akianga ahanom tak lawa chuan shi omati in alungai ta hle maya ni e lalnu khan asoi dikani ke ang minaran ve mai le mi van duai tak mai hi chuan lalfanu mel thale fel tak mai viviani ti ang hi chu kaphu ve reng lawani ti in lungai takin asoya juti lai chuan lalnu chuan lalfanu viviani chu apachal huwa richa da nei tir tumin lal ina chuan alo shuai le to a viviani chu apindana akal khum le ta a heng thil zung hi nangma ta na thatur ka du wang chawani e chu wangin ka thu oin richa ta hi inei nge turani richa ta hi mi thatak mai ni eng ka ria a hausa mai bok nen chu wang chuan hlim tak le nuam se takin achiam thenge yang che ti hi ka ring tlatani ti in viviani ne na chuan asoya ma che ajin ang chuan richa ta chu mi tha alo ni mia alo maya lalnu in thilpoi mo ti tura lal in achwa san vele chuan lalfanu viviani pindana chuan aju ka lu ru in viviani chu aru chuak ta dai maya athuruk pindana ashwai ta dai maya ni richa da laka tang chuan ta chwa tumin viviani chu a the to pin atal fata richa ta ne na chuan kanu khan arin theina tur che in engtin nge ilo bum thiam jok le ti in thinrim tak mai hian ahan zota richa ta chuan miwan duai tak mai ka ni wangin heng thil zung hi ka thi angai pha ta ni hi lalfanu wan nei tak mai magic tree wan ne na thlen tu nei tu ini wang hian izara wan ne na ka chan ve zein nang hi lo theila wa ka hnai che alo ngai ta ni ma che inaya omjingo thi atok lawani ti tu na chuan ka che chuak to a he wan ne na thi nge hi anei tu ka ni angai ani ati a viviani chuan chu thengil ngal dai ro ka thi hi ka pian tira changin ka ngonga englai po ka ur to wang hian chu ti maya lak thlak ol sam chu ani don mi alawani ti in alo changa richa da chuan chu wang tak chuan alum ka thuruk pindana ka ruai che angai reng ni alo ti a richa tan viviani aru bolai chu zawa khan lo hmu in athil hmu le sha zong te chu albedo ashil turin man mo takin atlok ta ngala
chu thu chu albedo an alo hriat ve le chuan hriatna nei mi alo le manhmo em em in Vivian ni chan chuak tur chuan akal ta ni ti chuan chu sawafing le moi tak mai chuan richa tan Vivian ni a hren be na hmuna chuan albedo chu awashwai ve ta a chulan mun chu an vathlen chuan richa da chuan Vivian ni chu a khol chunga norlu alo tum me ka Vivian ni chu chan chua tumin albedo chu manhmo takin an bula chuan atlan phei ve ngala an pahni an satakan lo in be buai mek lai chuan richa da sipai pakhat lo kalin albedo chu aron potson ta a chuti lai chuan Vivian ni nu lalnu chu aron thleng ve chi a khonga in du tok ro u ka fanu kha tin lo sham turing ka ngen che ni ama kha him taka min pele don ani phot chuan anghonga changa thila thlak dan tur kha ka shil don che nia ti in aron soya lal fanu Vivian ni chuan nilo ve kanu khonga in chu tiang chuan tilo sha mangchi alo ti a ma se richa da chuan lalnu in angen na po chu ngai thadu lovin asipai te chu lalnu chu aman be tira ti lui na manga Vivian ni thila thlak dan tur lalnu chu asoi tir nuwa chuan Vivian ni ngonga tang chuan thi chu a han la thla a ti chuan a khol chunga chuan thi chu a thun lu ta ni ma si richa tan a be se lo tak mai in thil chu akal tatlat maya khol chunga Vivian ni thi a han dalu ve le chuan khol tang chuan mei khu le thil eng na sa tak mai hi alo chua ka chu thil khu chuan richa da chu run jemin alu a hai ta em maya chu hunrem chang chu albedo chuan lo chu ve vatin abula sipain ngun na maken lai chu alak saka richa da chu manin a phuar bet ta ni chu tiang chuan albedo chuan Vivian ni le anu lalnu chu richa da laka tang chuan a chan chuak thei ta a lalnu chuan heng thil zung zung a thlen chan hi keima ti dik lo ve kani e tunma chuan ke hi oi om lo khopa mi wan nei chung chuang tak mai kani a chu ko wan nei na le ka thil ti the na ro pui ta ka wang chuan kan chen om lal jama lal chuan min manin min hreng bet ta ni chumi hnuwa chuan chu ka thil ti the na le wan nei na ka don chu ka fanu Vivian ya hian ka hlan chhong ta a chu la swal tak mai chuan thil engemaw ati swal pal hlau chu rem changa lo la in alal in atang chuan wan nei thlak tak mai in ka fanu Vivian hi ka tlan chhuwa pui thei ta hlawani ka fanu hian ka chunga thil thleng ang zong zong te le shi om ka tur zong zong te kha aron tur ve ka hlau em awangin a chunga hian ka strikin pon lama kal chhuwa thei lo na turin ka hreng bet ta top mai ani chu tianga ka ti chan chu keimang hian misual tak mai tong fu ve in shi om takin anun a hmang ve ang ti ka hlau em atin ni englai po in ka fanu hi ka veng him the jeng dura kalawin ngai thina ma se nat na kir khan tak mai ka ve ani ti kan ria chhuwa hnuwa chuan ka omlo hnuwa pu richa da khan alo ven him the be se yin pasala nei tir ka tum ta mai ani ani na daga chuan wani na nei tu chu he thi hi ni lovin lal fanu Vivian hi ani zo kani ka thil ti te wang hian min ngai dam sha mang che o ka fanu ti in asoi ta a lal fanu Vivian ni chuan kadem reng reng lo che nia kanu ithil tum hi kalau shi thiam lo mai chau zo kani e ka chungai thil ti zong zong te wang khan in thiam lo na chan tur inei reng reng hlei nem nang chuan min hmangai wangin min ven him ilo tum zok reng ti tuna chuan ka she thiam to a min hmangai em awang hian I chunga hian lum thu sui mol mol tur kani zo ka chin alo ti a lalnu chuan albedo chu an mani chan chuak tu ani mai ba ka chuan mi thatak mai ani ti a hria to wangin a fanu Vivian ni ne na anin hmangai le anin nei arem ti sakta hiala chu an han hria chuan albedo le Vivian ni chu an hlim dun em a anu lalnu in arem ti na nge chuan ro pui takin anin nei ta a andam chungin hlim takin an cheng dun ta zelani midang te kan chan puya mi ta ni thil tha kan ti hian pathian du zong tak mai ani wangin kan chunga wan na le mal sum na alo let vele hun a thin ani ole ke ni po hi iswa ring tu no pangte kan yangin
iswa inkhovela aumlaya ati chinang khan damlo le mang ang kan hmute chanpuyin antan kan thiang tokin thil thati kan tum ve thin don nia ato phlenga ka thon thu chiarte minlo ngai thlak zo sakawangin in zawai chunga hian kalom ema lo langai thachun zom zel turle midang te po lo hril chhong ve zel turin ka nge ning ka chom chewa intan thon thu thar ngai nom le zirtir na nei thatak tak te lo da le zel ka tum don ani